Class 10, Chapter 4, Linear Equations in Two Variables. Linear equation kan ti chuan equation a degree 1 nei ho kha x plus 2a equal to 3 ni ta itilai x le oi te hian power 1 degree 1 an nei dana khatiang ho kha linear equations kan ti te sunia power 2 nei ho kha quadratic equation ani leme chuan linear equation in two variables kan ti chuan a variables te kapan ni anam dona x le y chuan ta hian x le y khatiang variables pahi nei ho kha linear equations in two variables kan ti te chuni chuan inting a solution kan zon ang kan ti chuan pakhanna chuan elimination by substitution method mangina zon theya panhina chuan elimination by equating the coefficients hemi method mang pohina zon le theya pathumna chuan by cross multiplication method mang pohina zon theya ni chuan exercise 4.1 chu graph ani wangin akina kanzir tura da taila 4.2 and masataila spera chuan x plus y equal to 7 hemi equation masa zok atang hian x mo y mo ama chen ka da photang y hello da taila chuti chu x equal to p ava pheitir le taila minus x alonia chuan hemi equation hi 1 lo ni ta sa chuan equation pakhat kan nei le chu 2x minus 3y equal to 11 hemi equation hi true lo ni ta sa chen one y value hi equation 2 a kan dal lo ta equation 2 chu 2x minus 3y equal to 11 ni ta a 2x minus 3 hata y om na hian hitilai y value 7 minus x equal to ludon ani 7 minus x equal to 11 chuan 2x minus kapuntir chuan 21 minus le minus plus 3x equal to 11 2x le 3x te hi like terms ania ka bel chuan 5x ania 21 hi equal to pia pheitir taila 11 chu omsania minus 21 hi equal to pia lo phei chuan plus 21 lo nia chuan 5 hi equal to pia va pheitir le taila chuti chu 11 le 21 hi ka bel chuan 32 lo nia chuan 5 hi equal to pia rom phei chuan minus 5 tiang lo omang hi x value chu ni phota value hi equation one ka substitute le don ani hemi x value hi equation one ka dalu le don chuan tiang lo ma equation 1 ka chuan hi fraction in ama hi ka simrem chuan sim to 5 aninga 35 minus 32 which is 3 by 5 become the x value hi equation 1 aklo da che in y value ka lo chowela mai ni teacher has x equal to 32 by 5 and y equal to 3 by 5 hi kan answer te chu ani me question number 7 hi equating the coefficients method mangin ti vela don taila amma sain x coefficient chu √2 ni ta a itila x coefficient hi √5 ni le ta a ain anglowa hemi te ain nang kan siam rem phodon ani hemi ain nang kan siam rem don chuan hetila √5 hian hemi equation 1 pung pui hi puntir vek taila chuan √2 hian equation 2 pung pui hi kan puntir le vek don ani chuti chu hetila x coefficient te hi anlo inang che chiang mas x coefficient kan man low point y coefficient te amman ve thei thowa
y coefficient kan man ton chuan root 3 hian hemi equation 2 pung pui hi kan pun tiranga chuan root 2 equation 2 mi hian hemi equation 1 pung pui hi kan pun tir vele don ta ni tila hian an sign inang lo om ta a minus ania plus hi chu sign inang ve ve a inang lo hi thlang big taila ti khan awesome don ani chu ti chu equation 1 hi root 2 in ka pun tiranga equation 2 hi root 3 in ka pun tir don ani chuan multiplying equation 1 by root 2 hemi root 2 hian hemi equation 1 pung pui hi pun tira chuan equation 1 pung pui hi ka pun tir chuan root 2 le root 2 ka pun tir chuan root 4x lo chokna minus root 2 le root 3 ka pun tir chuan root 6y equal to ni vele a root 2 le 0 ka pun tir chuan 0 ni ve chuan and equation 2 by root 3 hemi equation 2 hi etilai root 3 yang ka pun tir liang root 3 le root 5 ka pun tir chuan root 15 ania root 2 le root 3 le root 2 hi ka pun tir vele chuan root 6 y lo ninga root 3 le 0 ka pun tir chuan 0 ni vele me chuan hemi te hi 6y le root 6y le root 6y y coefficient te ein ang ve ve ta a an sign ein ang lo wangin hemi te hi direct in kan bel topang kan bel don chuan root 6 minus root 6y le plus root 6y chu ein cancel theya chun hi ka bel chuan ata root 4 chu 2 sogdana chu ti chu 2x plus hemi te hi ka bel don wangin root 15x lo ninga chuan 0 chuan hi te tang hian x common na taila x 2 plus root 15 equal to 0 ninga chuan x values kan zon tu ber ani wangin ama chen ka da chu ka da taila chuan hemi x plus root 15 equal to a kan va peitir chuan 0 lo nia ha ta 0 am sa division a lokal nga chuan hi ka sem chuan 0 chok dan chu ti chu x value hi 0 lok chok dan ta ni chuan hemi x value hi equation 1 a emo equation 2 a emo vada le ta ila tikhan y value lok chok le don mai don ani still putting x equal to 0 into equation 2 a vada ta ila equation 2 chu hi ni ta a chuan x omna a 0 kan da 5 x omna 0 ka da nga 2y equal to 0 chuan 2y equal to 0 ninga hi equal to pya ka va peitir chuan noya lokal nga chu chu 0 thonia chuan y value hi ka zon ber tu nia tian local van chu chu 0 to ni vele don ani chu ti chu kan x value chu 0 ni dona kan y value pok 0 ani dona ni tihan equating the coefficients method mangin x le y value te kha azam the ani question number 3 lo en vela taila x plus y equal to a plus b ax minus by equal to a square minus b square ta amhasa zoki equation 1 lo ni ta se nu zoki equation 2 lo ni vela ta se chuan y coefficient te en masle taila plus le minus sign nang lo ten ya y coefficient chu 1 ani dona equation 2 a y coefficient chu b ni dona ichu hemi 1 hian hemi equation 2 pung pui hi ko pung tir theya chuan b in hemi equation 1 pung pui hi ko pung tir thei boka tun tu ma chuan x coefficient te ti vele taila x le y kan han pokan x coefficient mo y coefficient poka lo mangla ati dan chu ai nang reng ni chuan hemi x coefficient te inang tur chuan hitila an number te hi puntir ve ve me tur ni a in equation 1 hi ka puntir ve kanga 1 in equation 2 ho hi ka puntir le ve kang oti taila multiplying equation 1 by a and equation 2 by 1 hemi equation 1 pung pui hi heta a hian ka puntirang a in ka puntir chuan
a le x puntir chuan ax lo ninga plus a le y chu a y equal to a le a plus b ka puntir chuan a plus b tian lo datai la chuan hemi equation 2 hi hei tila 1 x coefficient ka puntir veliang 1 ka puntir chuan ax minus by equal to a square minus b square lo chok veliang chuan tahian coefficient in nang ax le ax te hi an sin ai nang awangin hemi equation tanghian hemi equation kan minus ang chu ti chu kan minus don chuan heti lai plus sign kha minus a kan zia kanga minus kha plus sign a kan thlak de anga plus kha minus opposite sign in thlak zel turani chu ti chu ax ka minus chun 0 ni dona hi ka cancel theya chun he chu tahin lu ti tala a y atangin heti lai minus ka plus lo ni ta plus by ti hian lo chok nga sek man ta a y plus by equal to a plus b heti lai plus ka minus ni to wangin minus da betala a square minus b square then a y plus b y ta hian y common la ta la ti chu a plus b lo ni nga chuan a plus b minus a square minus b square chu a plus b a minus b ti hian zia theya chuan y value kan zon tu mani vain ma chen da taila hemi a plus b hi equal to b pheitir vela taila mathematics a kan value zone tum kha ama chen da thinila abak zong kha equal to b pheitir vekala answer kha osan ten lo chok mai ton ni chuan hemi tram atang hian common level taila a plus b common kala thenga a chunga minus hi chung vela dona a minus b bracket om dona ta hian bracket ka open chuan sign te ka punti ranga ya plus lo niam chuan hemi equal to p rang kan chuan noya ti hian lo vela nga chuan etila a plus b le a plus b hi ka cancel theya chu ti chu y value tur chu tilaya plus la minus a pa hi ka cancel theya chu ti chu y value chu b no chok down ani so imi y value y equal to b hi equation 1 aya mo 2 aya mo vadale turania equation 1 alo da taila equation 1 chuan x plus y equal to a plus b nia chuan x plus y omna b ka zik theya a plus b lo nia chuan x equal to a plus b a equal to p alo phi chuan minus b lo nia ti chu x equal to tila b le b kan cancel le theya a ti hian x value chu a lo chok down ani so ti chu a value x value to a ani nga y value to b